All India Radio Aizawl live discussion hun kan lo thleng leh ta a. A hmasain kan program ngaithlatu zawng zawng te chibai kan buk a che u. Kan program hi FM Zo Awi megahertz za point pasarih atanga pek chhuah a ni a. Hei zan inah hianin kan thupui tur hi Online Education chungchang tih a ni a. Heng thupui lo chhuah nasa te pawh hi kan hre vek awm e. Tunlai kan hripui leng vanga hetiang ang thupui sawi ho tura thukhawm te pawh hi kan nia in ngai ta ila. A Covid 19 te pawh hi kan sawi ngun a, an inawm deuh lek lek tawh mai thei marawh chu zan inangah te pawh hian han sawi chhuah leh zauh zauh te pawh kha awm mai thei a ni. Chuvang chuan ngaithlatu lam pawhin ning mai lovin hemi ina a ken tel online education chungchanga kan titi hona A tawp thleng a min lo telpui turin kan han sawm hmasa cheu a. Kan sawi tawh ang khan kan thupui tur hi Online Education chungchang tih a ni a. Hei zaninah hian inleng duhawm tak tak mai kan nei a, an hming te pawh han sawi hmasa ta ila. Hei ka bul chiah ami hi Professor Lalbiakdiki Hnamte a ni, a ni hi Department of Education MZU lam a ni a. Tin, a dawt lehah hianin Doctor Vanlalruat Fela Hlawndo, Assistant Professor, Institute of Advanced Study in Education, IASE kan tih kha a mite an ni a, an nin zan inah hei hun tha tak mai, thupui pawimawh tak mai min sawipui turin helai hmunah hun min pe a, an chungah pawh kan lawm tak zet a ni. Awle tikhanin kan han tan mawp mawp ang a, sawi leh sawi hnu online education chungchang hi a nawlpui ang chuanin kan la hmelhriat tam lo khawp mai a, a ri a thawm ri vai erawh chu kan hre viau tawh mai thei marawh chu enge nih chiah a, Tih te, enge a thatna, a that lohna khang zawng zawng te kha zaninah hianin sawi chhuah kan han tum ang a. Tichuanin ngaithlatu lam te pawhin zawhna in neih chuan nichina sms a thawn theihna number kan rawn sawiah khan in rawn thawn zel dawn nia. A theih ang angin zawhna awm zawng zawng te zaninah hianin chhan zawh vek kan tum bawk dawn ni. Awle, Amsain chibai ule. Chibai. Hei kan sawi deuh mawlh mawlh tawh nichin pawh khanin online education chungchang online education kan tih taka kan luh hmain a Hei Pi Diktei hianin, Doctor Diktei hianin min han sawi sak phawt sela education chungchang a ni sawi nasa tawh a, amah pawn a ning tawh mai thei marawh chu online education kan a kan luh tak tak hmain enge education bik a kha min han sawi hawn sak phawt ta sela insawm phawt teh ang. Education tih hi ni e kan sawi nasa tawh a, a hmun hrang hrangah te ih Media hrang hrangah te pawh kan sawi thin a, education tih hi Mizo tawnga awlsam deuha kan lehna chu zirna tih a nia. Mahse zirna tih ringawt hian a huam kim lo em em a, mihringah hian theihna Pathianin kan pian tir atangin min dah a ni. Chu theihna chu eng anga tha in nge mihringah khan kan lak chhuah ang tih a kha zirna ina a tum chu a ni ta a. Chumi chu kawng hrang hrangin Kan rilrua lo awm thin sikul a zirna kan tih te, sikul han ti ila zirna sang zawk lamah te pawh a ni chhoh zel tho va. Khatiang anga institution bik kan han sawi sikul a hmuna kal hun bi nei a khami zirna kan pek kha kan rilru awm lian ber chu ni thin a. Mahse hemi piah lamah hian nasa takin zirna a awm thei a, chu chu naupang hi eng angin nge An an tawn hriat atanga an zir hi a pawimawh a, eng tawn hriat nge kan pek ang tih kha chumi chu sikul hi chu a kaihruaitu pakhat anga ngai a ni. Chu chu zirna han tih a, a zau theih ang ber kan sawi. Aw. Nge school zawng zawng school ngawr ngawr va va thlur lo khan Aw, school chauh a ni lo va, zirna kan tih hian i a sawi fiah chu tam takin a sawi chu chhula naute a awm lai atanga a thih Darkar thlengin zirna hi a awm an ti tawp a ni. Chuvang chuan sikul hi chu khami atanga kan chhut phei kha chuan sikul hi chu engtin nge kan ti ang za a sawm nga ang velah ngai ta ila i a dik tawk vel chauh mai thei a ni. Chuvang chuan zirna kan tih hi chuan a huam kim tawn hriat tawn hriat hmanga naupangin eng emaw an hmasawnna tur leh anmahni theihna awm an lo hai chhuah theihna kha zirna a zau thei ang ber kan sawi dan chu ni awm e. Awle ni e, a tu chuan nakinah pawh kan la sawi belh zel anga titi pahin maw Doctor Ruatfela hi kan zawt ve leh anga ani hian min han chhan sak leh online education chungchang bika kha enge kan han sawi hawng leh lawk dawn em niang. Education zirna kan tih kha chuan kha tikhan a ni ta mai ta a, online education kan tih chuan khami leh tuna pi Diktein a sawi zawh chiah leh online belh bawm kha a ni ta mai ta a. Chutah chuan online tia kan han kawh ber hi chu internet hmang tangkai a, ih computer emaw khawl dang eng emaw hmang tangkai a zirna kan han tih kha a ni mai ta a. Amaherawh chu khami ah khan hmanrua tangkai chi hrang hrangin ang lo tak tak a awm leh ta nual ta a. Tun ang lai hi chuanin a nawlpui inah online kan han tih hi chu Online education tuna heti lockdown kan han ton hma online education kan ti nen chuan a in ang ta lo hret ta a ni. Khang hun lai online education kan tih chuan tun lockdown hma online education kan tih chuanin hetah platform hran nei chutah chuan zirna chi hrang hrang a zir a zir laia te a tih dan tur te fel taka inrem sa thlap awm ang chi khami han zawm online atan tur hrim hrim a duan ang te kha lo ni ta. Amaherawh chu tunlai kan han tihah chuan kan hun tawn chawp chilh tak avang te pawh aniang a, khami vang khan a rem rem kan hmang ta tawp mai ta. Aw, entir nan a then chuanin email te kan tia, email te an hmang a, a then chuan zoom te an tia, thenin skype te an tia, tikhan chi hrang hrang kha thei ang angin kan han hmang ta mai a. Amaherawh chu a enkawlna lai taka kha chu duh ang chuanin a la mumal lo deuh ta a ni tuna kan zirlaia chu. Chuvang chuanin online education kan tih hian education tih ringawt zirna tih ringawt kan hrilhfiahna kha a va thleng pha chiah lo mai thei tuna online education kan han tih tak hi chuan. Pakhat ber lawk ka duh chu zirna aw zirna tih hianin I chu education kha Mizo tawngin kan letling a, zirna kan ti mai a ni. Mahse, sap tawng te hi zanin ah hian i sap tawng sawi tel loh hram duh thin ka nia Mizo tawnga thil kan sawi chuan. Mahse, sawi tel loh theih loh a awm thin a. Zirna kan tih hian va zirtir chauh hi a ni lova, naupangin an zirem tih kha a ni ta a ni. Kan va zirtira hi naupang khan hriatna a pe em, naupang kha thiamna a pe em tih kha a nia. Chuvang chuan zirna tih hi chuan zirtir leh zir kha a kal kawp a. Chuvang chuan an zir reng em? Chu online tuna kan sawi ang khan online chuan zirtirtuin a ti mawp mawp thei a ni. Mahse naupang hian a tih tur ang lo ti ve mahse a zir lo thei tlat a. Chuvang chuan tawnhriat Chu sap tawng taka exposure kan tih ang chi kha tawnhriat hi a tam thei ang ber kan pek a, chuta tanga eng emaw thiam nan lo puak chhuah kha zirna chuan a tum ber a ni. A nih leh khala khan Piriki ngaihdana min chhan ngei turin nichin khan kha Pu Ruatfela khanin online education kan tih chuan education in a tum tak hi a va hmer pha chiah lo deuh em maw ti deuh a, khadai khan eng nge nangma rilru a lan dan hrim hrim. Nia online education hi I kan han sawi chho nawk nawk a, i tunah hian loh theih lovin pawl hniam lamah kan ti tel a, i a hmaa online education tih awm hi chu pawl sang lamah hian a ni tlangpui a ni. Chutah chuan mi pawh puitling tawh, computer te pawh hmang thiam, internet te pawh va hmang thiam a, khang hovin i an zirna atana hriat belh duh an neih te anmahni pui thei tur, Anmahni duh thlana an va tih theih tur hi a ni tlangpui a. Amaherawh chu tuna online kan tih hi chu nichina kan sawi tak ang khan WhatsApp hmang ten assignment te kan inpe a. WhatsApp hmangin aw a awmzia ah chuanin ih tikhan tih tur kan va hrilh a. Ih a thenkhat chuanin Mizo tawng ni ta se chhiar zirna atan khan anmahniin an chhiar a, chu chu naupang te hnenah an thawn a. An nu leh pa te phone ah a lo thleng a. Maw khatiang ang kha nia, kha kha chu kan la sawi chho zel turah ngai ta ila. Chuvang chuan education ina a tum Naupangin i chu sap tawng han hawh leh lawk ila behavior change kan tia chutah chuan a thiam atanga a nunphung leh ama nungchang thlak danglam thei tura kha zirna ina tum a ni ta a ni. A tha zawnga a theihna a theihna hmanga i enge a nungchang thlak danglam kha a ni ta. Online ah kha chuan nungchang han thlak danglam na tur kha enge hun leh remchang a awm mang lo va ni. Tin, tuna kan kalpui danah phei chuan inten a video ten kan shoot a, kan an lo thlir tawp a, khatia henge naupang leh zirtirtu han in biak emaw khatianga a sap tawng takin interaction ang kha a awm thei ta lo a ni. Khang te kha enge ka mi chungchang te kan sawi kai duh em? Ruatfela hian sawi ve phawt se. Ni e, online learning hi tunah chuan online education, online a zirna kha duhthlan tur kan neih awm chhun a ni ta a, kha bak kha chu duhthlan tur kan nei lo a kan ti ngai a ni mai a. Amah erawh chu hemi hianin nitina kan inzirtir dan thin, hmai in hmai chhan ngei a han inzirtir ang kha chu a rawn thlak pung hlum thei lo hrim hrim a, a subject hrang hrang han zir tur atang te pawh entir nan a then chu practical a tih ngai te lo ni ta, online chuan practical a tih theih loh a ni deuh mai a, science ah te bik takin leh mathematics te han inhrilhfiah tak tak turin online atanga video va thawn ringawt kha chuan hrethiam tur chuanin hetah a hniam lamah phei chuanin entirna tam tak nena sikul a tih ngai te kha a lo ni ta, khami kha a tih kha rem ta chiah thin lo ta, chuvang chuanin khami lai khan. A taka in hmu ngei leh heta e enge inkar hlat taka va inzirtir a kha chu inhmu lo a va inzirtir a kha chu inthlauhna tam tak kha awm lo thei lo hrim hrim ta a ni ka mi lai kha chuan. Ani tak chu ni e. Kan sawi ang khanin kan kan thil kan hun tawnin a zir lo a thutin min an avangin i lo inbuatsaih lawk theih pawh kha a ni lo va. Chuvang chuan kan remchan ang khan kan kalpui mawp mawp a thenin WhatsApp hmangin an ti a, a thenin School website ah te tikhanin video an dah a, naupang ten an lo thlir a, tin thenkhatin video te siamin tih khanin an inthawn thin kha a ni a. Engpawh ni sela kan kal dan chu ka tiang kha lo ni ta sela. Laiah hianin thil lian tak mai chu a thatna leh that lohna kha awm ngei ngei dawn a ni. Chu laiah chu nangmahni thlirna atang khan enge ni a that lohna lai, a thatna lai i sawi hmasa zawk teh ang. Online education kan han tih hi engtin nge a thatna lai kan han sawi hmasa phawt dawn em ni? I keini chu education mi kan nih vang hian kan nunphung zawng zawng leh kan ngaihtuahna zawng zawng hi education hi a awm a. Chuvang chuan hei hi chu a tha lo a, a tha a tih te pawh hi kan rilru awm sa tam tak a awm a. I online education hi tunah hian kan thu ni ta ang se chu heti hi chuan kal lovang u kan ti ngei ngei dawn a. Amaherawh chu nichina i Ruatfelana sawi tak ang khan hunin a zir lova min thawng thut a, inbuatsaih lawk theihna kan neih lo vangin tun hun hi kan thleng ta nia. Chutah chuan a thatna pakhata chu zirtirtu ho ina awm mai mai a kan ngaih ho ti mai ang. I tun hmaa i technology hmanga zirtirna i Enge tunlai changkanna rem zawngin zirtirna i kalpui ang aw han tih pawh a zirtirtu ho engtin nge kan tih ang tim tlat aw ti lei thei lo aw sak tlat mai hemi ka tih ai chuan ka bang mai ang tih rilru pu ho khan Tunah chuan loh theih loin an tih a ngai ta a. Chutah chuan Chulai chuan maw loh theih loh a ni chung pawhin thenkhat chuan tunah an hupur em em tho a ni. E hupur e, aw hupur lutuk, aw an hupur lutuk a. Chutah chuan hetiang ang hi tunah hian i kan hripui hian engchen nge min awmchilh dawn kan hre miah lo va. I tin Zirlai nu leh pa pawh rilru in ang lova, tunah hian sikul hi hawng ang ti ta ringawt ila, nu leh pa tam tak chuan sikula kan fate an lo kal a, hripui an veina remchang siam ai chuan ka fa hi chu kum khat hi chu kal lo mai rawh se tih pawhin an awm thei a ni. Chuvang chuan eng chenin nge hripui hian min awm chil anga, eng ang hian nge kan hmachhawn dawn tih hriat loh karah hi chuan zirtirtu tan khan heti zawnga hmalak mai loh hi chu kawng dang a awm lova. Chuvangin a hmaa Thiam lo maw? Message chhut pawh ka thiam hleinem, smartphone chu ka hmang thiam lo tih ho pawh hman sawn ta hrim hrim a ni, zirtirtu ho hian. Chuan pakhat leh chuan zirlai a bikin a te lamah zalen han ti la, i kan sawi thin a, naupang hi hreawm ti ve deuhin an awm a ni tunah hian, an sawi chhuak thiam lo mai mai a, kan hun tawng hi video pakhat kha in lo en vein ka ring a, naupang te in tukverh atangin a thian nu ko va. A hming kha ka hre tawh lo. Entir nan Sangin ta sela maw? Sangi, naktukah i chhuah an phal chuan ka rawn leng anga maw? A tuk leh ah an phal chuan lo leng ve rawh aw a tih ah khan naupang ho lo i pik ve zia kha a ti lang a ni. Kan nuihpui mai mai lai khan kha khang naupang kha hrehawm ti taka awm an ni. Chuan chutih rual chuan sikul an kal ngai ta lova lehlamah chuan Sikul kal hrehawm ti pawl an lo nih chuan eng emaw chenah khan zalen deuh riauin an inhre thei a. Chumi ni vang chuan naupang khan an kalna kawng zir zir tur chhungkua kan inang lo va, thenkhat chu i eng nge lovan fehsan daih te pawh an ni thei a, eng angin nge kha kan hre chiah lo va chhungkua awm dana kha. Chuvang chuan naupang ho kha eng emaw nun kaihruaitu tih tur An lo neih ve kha i tuna online education thatna pakhat ni chuan ka hria a. Sawi belh aw ral te han sawi belh teh se. Online education hrim hrim kha ang zawng khan han sawi ta phawt ila tuna online ni lo hian online education hrim hrim hi chuanin mi a thleng kim em em a ni. Ti mai ang university tha taka kal thei lo te pawn hetah awlsam zawkin online course te an lo la thei ta a. Khang ho lo la thei ta kha chuan online chu A maw ka thiam tawh bak hi hnathawk tawh tan pawh ka thiam belh leh duh e ti tan te pawh khan online kha chu online education ngawr ngawr kha chu a tha em em mai ni. Open resource kan ti ang a. Khami khami kha a tha em em dam amarawh chu tunah chuanin tuna kan sawi tak online education Mizoram ina kan rawn Mizoram chauh pawh a ni kher lo ang a helaia kan han hmelhriat danah hi chuanin pi Diktei sawi ang chiah khan naupang te. Rilru chawl lutuk tur va ti kai tho tu ti mai ang. An peng bo hla lutuk tur va kuai her tu atang khan a that viau a rinawm a. Amaherawh chu chutih rual rual chuan hei aia tha leh zual thei awlsam te a kan han siam theih nia ka rin belh chu a thatna lai kan sawi tak ro ro ah chuan sikul lam hianin kha an tih khan eng nge nghawng a neih dawn tih laia hi an hriat tir loh chuanin tui tak tak lem lo ti ve liam mai mai ti mai ang. Khami laia kha an lo tuna online an lo chhan dana zir vel kha va tih eng nge khirh lutuk emaw lam ni loin amaherawh chu zirtirtute lam atang khan va fuih phurna atana eng emaw va tih thiam deuh hlek kha chu a ngai ve em aw tih kha chu hei ai tha leh zuala kan hman theih dawn nan chuan a pawimawhin ka hria. Nia, khalai khan zawh tur tam tak awmin ka hria. I tuna kan han sawi chungchangah ringawt pawh khanin a ni leh hei Mizoramah chuan kan sawi a, kan kal dan phung chu ti hianin thuang hnih thuang thum bawr vel engawin ang deuh hian kan kal tlangpui ta a. Helaiah hianin tuna kan kalpui mek dan te pawh nangni pawn in lo zir chiangin in lo hre thoin ka ring a. Enge kan an zir tur chin an syllabus emaw zawhpui ngawr ngawr tumna te a lian deuhin in hria em nge nia tuna an kalpui dan hi a tha tawk viau kan tih ka lai tek a. Tuna online education kan kalpui dan hi i zaninah hian headmaster pahnih pathum hi awm ve ta se entir nan i sawi hovila chak awm deuh a chu. Engvangin nge tunah hian online education hi in kalpui tih hi zawt ta ila an chhana in ang lo fur in ka ring a. Thenkhat chuan mi sikulin an ti sia an ti ringawt ang a. Thenkhat chuanin nu leh pa in chu pawh chu mi mi nen kan inkhai khin thin a ni. I nu leh pa in i min rawn nawr a ni an ti a. Nu leh pa khan an nawr chhan chu an thenawmah tute emaw lo ti an awm a, an faten an ti ve lova khati kha a lo ni ta a ni. Chuvang chuan nichina kan sawi tawh ang khan Eng hi nge tum bul fuk hi kan neih? Chu chu sorkar pawh hian tum bul fuk hi a nei em tih pawh hi zawhna awm thei deuh a nia. Kha kha chu keini chhan theih a ni lova. I engtin mah nge zirlai hetia awm hul hul ringawt aiah hian i tiang u aw run dalah ti mai ang, run dalah kan ti mai mai pawh a ni thei a. I hmannia School pakhatina Mizo i pawl hniam lampanga Mizo zir tur an tih i an zirtirtu pa ina a pek ka ngaithla a, a lam dan kha an dik lo em em bawk sia, ka Mizo tawng hriat ve nen khan a in ang miah lova, khatiang te kha thil awm thei kha a ni ta a ni. Chu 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 entir nan sikul tak takah kha chuan nise zirtirtu awm ho khan an inhrilh thei a ni. I kha kha chu khati lo deuh khan lam rawh aw. Lam dan inang lo rau rauah khan hei i mi zawng zawng ina kan pawm tlan hi awm ve a. I chu chu Mizo tawngah pawh a ni thei, Sap tawngah pawh a ni thei a. Tikhan mahni mahni hma theuh, mahni subject theuh kha tu pawn an buaipui ta a. Khatah khan tumah kha han in enpui emaw thei a ni ta lo va. Chuvang chuan kan tumah hi kan chian si loh chuan online ti ve si chu syllabus i entir nan April ni khata lut tawh tur kha kan ni ta a. Tunah chuan July ni 16 a lo ni ta a ni. Thla engzah nge kan zir tak loh. Kha vang khan kan luh leh hunah hian kan course engte nge kan zawh ang tih hi chu a ni deuh ber mai ni an tih than tam tak hi. October ah lut ta ila April leh October inkar a an zir tur anga kum danga an lo zir thin kha engtin nge hei hi kan tuam thei ang tih rilru pu a kan ti hi niin a lang a. Chumi nih chuan online education pangngai a kha a thelh ta hlauh a ni. Tin, kan sawi tak ang khan online education hi chu tlema mipui tling tawh leh mahni in hai veng thei tawh tana tih te lo ni thin a. Elementary level atana online an tih hi ka hre ngai lo hrim hrim a, tun hma a a concept hrim hrimah hian maw? Khatah chuan tun tun tumah phei chuan a tlangpuiin school board hrang hrang zawm te chuan awm tak nain a tam berah chuan session thar ni mai ang, sikul pawl thar kai tur an nih chiah laia lockdown kha rawn ni ni ta, an la zir ngai reng reng loh kha zirtir lo khan tikhan zirtir loin ti tawh mai ang, online tuna kan tih ang chi khan a rawn kal chho ta, pawl sarih, pawl riat eh chhiar kawp te chu thiam loh ve theih lutuk a ni ta, khami ang chi te kha online vek a han tih tak mai kha a nih tak avangin khalai khanin zirna kan tih tak eh anmahniah khan hriat thiamna, thiamna anmahnia an behavior an lan chhuah dan thlak thleng tir thei kha kan thleng phang em tih laiah kha chu eh Zawhna lian tak awm thei chu ni ta a ni. Ni, an a hem an zir tur chin tia kan lo tuk zir zir zawh tir ngawr ngawr kha chu a kawk chiah lo deuh a ni maw? Tin, zanina kan thupui hi a tira lo ngaithla lo kan awm a ni maithei e, tunah pawhin zawhna kan han dawng a, marawh chu kan thupui nena inkaihhnawih loh deuh hlek avangin hei hi chu kan chhiar lo mai ang a, online education chungchang tih a ni a, Ka pu khan, ka pu nge ka pi nge ka hre lo a zawhna rawn zawttu hianin khawngaih min lo hrethiam mai sela, zaninah hi chuan Covid 19 chungchang lampang hi kan sawi chiah lo deuh marawh chu a kaihhnawih hemi na a ken tel online education chungchang kha zanin bikah hi chuan kan sawi a ni a, chuvang chuanin kan zawh inzawhna te kan chhang thei rih lo ah ngai ila min lo hrethiam dawn nia. Tikhanin han chhunzawm leh ta ila nia kan sawi chho zel dawn a. A thatna te kan sawi a, zirtirtu tan pawh an tawn ngai lo, an tawng thar a teng khanin hmasawnna min pe a, tin zirlai tan pawh chutiang zelin a ni a, chuti chutih rual chuan tih tur te la tih tawk lo te pawh tam tak kan nei dawn a, a hriat reng mai a, a nih leh tunah hianin in thlirna atangin a thatna leh a that lohna lam hi an sawi hmasa ve ve pawh te la tichuanin a dang kha kan lawn kai zel turah te ngai ta ila, a that lohna lampang a that tawh lo deuh nia kan hriatna lampang kan hriata kha. Kan sawi leh dawn em nia? Aw, a a that lohna han ti ila, nachinah hemi kan tan hma pawn kan lo ti tih hona khan kan sawi a, India ramah chuanin naupang kum kum ruk atanga kum 14 inkar tan hian zirna education kan tih hi a thlawn leh ngei ngei tura danpuiin a phut tlat a ni ta a. Amaherawhchu chu online a kan han tih takah hi chuanin Khawl thil neih lohna avang te, signal hmuh that lohna avang te, ka tih khan mi zawng zawng kha a thleng kim thei lo a ni ti mai ang. Khami avang khan kha an dikna leh chanvo ngei ngei leh a thlawhna an dawn tura kha dawng thei lo ah khan leh kha an an chanvo ah kha dinhmun derthawngah khan a rawn dah thei ve eh khan a hriat a. Helaiah Aizawl khua angah te chuan khalai kha prop harsatna vak a kan ngaih loh kha a ni maithei a, amaherawh chu thil thingtlang kilkhawr zawkah te chuan a khawl kha nei ve reng mahsela a signal lam te a lo tha tawk lo thei ta. Aw le tunah hian tuna pawl 12 exam ah hian online education chu ni chiah lo a, amaherawh chu experience ka thil hriat pakhat han share ka duh chu Khaw pakhata zirlai pawl 12 exam tur kha economics kha tichhia in ti ta em em mai a. Tichhia in tihna chhan chu ram an lo riak daih a. Khami kha an lo inhrilh darhna kha hemi online kan tih hi ni ta si a. Kha kha hre lo khan an han haw hman leh ta hlauh tho a. Amaherawh chu vanneih thlak tak chuan a pass ta tho a. Khatiang kha eng nge mawni i that lohna tam tak kha a thlen phak lohna kha chuan awm thei tlat mai a. Chulai chu Chuti chin chu kan sawi phawt ang e, Pu Diktei khan sawi. Nia, i nei leh nei lo kha a thliar nghal ta. I tuna sawi han nge han sawi zawmna atan chuan nei leh nei lo an inthliar ta a ni. Nichina kan sawi hmasakah khan online education kan tih chuan mi zawng zawng thleng phak kan tia ni. Mi zawng zawng thleng phak tih awmzia chu a hma a Hemi tuna kan hripui tih hmaa online education pangngai kha kan sawi ta phawt a. Chu chu mi zawng zawng thleng phak tih chu a duh khan kha online education hmanga a zir duh khan a duh khan kan tih chuan kha online va ti duh tan khan a inhawng a ni tihna a nia. Tumah a thliar hrang lo a ni. Mahse tunah hi chuan kan dinhmunin A zir lo avanga barh luih kan nih ah hian i he kan barh luih online education hi chu kan pianga barh luih han ti deuh bik ila. Hei hi chuanin i nichinah pawh kan sawi a WhatsApp a mawl ber a kan ngaih tawh tunah hian WhatsApp a ni ta a. Mahse WhatsApp nei tur chuan smartphone nei a ngai a, internet neih a ngai a ni. Chu chu i smartphone nei lo nu leh pa hi tam tak an awm dawn a. Tunah hian Online education hi heti chen hi kan ti a ni an tih lai hian ti miah lo sikul hi a tam zawk an ni dawn a ni. Tunah hian i research angin ti ta ila a tam zawk hian an ti lovang. Tin, a a tam zawk a ti pawh hian an tihna ber chu WhatsApp tho chu a ni ta a. Chutah chuan zirlai khan an ti tak tak em a hriat miah lo a ni. A then chu thla rawn la ula an tia, thlalak te an rawn thawn leh a, ih thlalak an rawn thawn khan eng chen nge an thiam hi a hriat tak tak chuang miah lo. An nu leh pa te hrilh vek hi an ziak thei a ni. Chu chu online that lohna pakhat chu a ni ta. Mi dik leh dik lo a thliar hrang thei lo a ni. Mi dik lo tan thiam awm taka lanna a ni ta a. Chuan tuna kan kalphung leh ih Mizo zingah sawi ta ila, Mizo zing loah pawh ni tho. Mark sang hi kan duh em em khawp a. Thiamna tak kha mark hian a ti lang em tih kan ngaihtuah miah lova. Tuna online hian exam hi ti ta chiah ila entawn vek theih. An bulah mi thiam em em mai a awm anga chu chuan a lo hrilh char char thei a ni. A chhan chu en diktu invigilator kan tih ang kha awm thei miah lo a ni ta a. Chutah chuan an duh dun rawn tiang a, mark za mark za an hmu thup thei a ni. Mahse kha kha thiam miah lo pawh a ni thei thawk a ni. Chumi ni vang chuan a that lohna zawng kha kan sawi dawn chuan naupang thiamna tak tak a pe em tih hi zawhna lianpui. Chu zawhna kha a chhangtu kan ni bik lova, keini pawh hian a thlen em tihah hian kan rilruah khan i kan ngaihṭha lo a nih chu, kan ngaihṭha lo ti mai ang. Chuan i tunah hian nichina sawi ang chiah khan fundamental right kan tia, fundamental right a nih chuan kha chanvo kha pek loh an nih chuan court ah khin theih tihna a ni ta a ni. Chu chu fundamental right kha tun hian a rawn vaw chhe ta a. Entir nan chhim tawpah maw parva a chhim tawp khua ka hriat a ni mai a, kha ai tawp pawh a lo awm mai thei a, parva ah khan internet signal awm miah lo va. Chuan parva khua primary school maw government primary school one parva entir nan lo sawi ta ila, khami ah chuan engmah an ti thei lo ta a ni. Chutih lai chuan hetah Aizawlah khawilai school emaw chuan that deuhin an lo tia course pawh an zo va, an fate kha an naute an zirlai te a nakum a lo nih chuan pawl an sawn ta, parva chuan pawl an sawn ve thei lo va. Mahse kha kha an dikna an chanvo kan paihthlak sak tihna an ta a ni, online kan hman avangin. Chuvang chu a khai rual lo, nei leh nei lo a then nghal ta phawk a ni. Chumi nei rau rau ah pawh a hman thei leh thei lohna kha awmzia a ni. Aw, awmzia thui tak a nei leh ta. Tin nu leh pa te pawh a lo ni leh ta. Chuvang chuan online education hi chu chhan lo aia Jacob-a tiang deuh hlek hi a nihna lai a awm a ni maw? Ni e, lehlamah chuan naupang engmah ti lova han awm tawp tur kha tam tak tan chuan kan lo ngai ngam bik chiah si lo a maw? Tin, school te han lut leh thut ta ila, rei lutuk mai engmah zir lo an awm a, han zirtir leh te kha lehlamah chuan zirtirtu tan pawh lo harsa viau thei tawh a. Pawh ni sela ni, a that lohna te pawh ka sawi tur tam tak a la awmin kan ring a, marawh chu helai in zawhna a awm a, hei kan chhiar lawk ang e. Online education kan tih hian assignment online submission leh online video lecture te hi a common a lar zual kan hriat te a ni a. Hengah te hian kan ramah internet problem kan nei lian hle mai a, tin naupang zawk tan hian an hlawkpui tak tak angem? Kan hmabak zelah hian heng piah lam online education activity tlema awmze nei deuh zawk eng emaw min han chhawp chhuah sak tur te in nei em? Min rawn tur te in nei em? An ti a ni, school level leh college level atan pawh ni sela tih kha a ni a, engtin nge kan han chhan ang? Nitina school kal thin atanga online a inthlak hlawk kha kan ni ta. Kan zirtir dan leh naupangin an zir dan kalphung kan thlak hlawk chuan kan en dik danah pawh khan thlak ngai a awm tihna a ni mai ta, kan va teh danah khan. Chu chiang reng ta, amaherawhchu tun dinhmunah rih hi chuan WhatsApp vela an va thawna an va zawh dana hi chu a ngai reng tho kha ni mai a, ti mai ang. Question kalphung pangai. Entir nan hetah a pawl hniam lam chu textbook zirlai bu nei te an lo la ni ta, an zirlai bu chhung atang te lo chhan theih tlangpui ta. Hetah a pawl sang lampang angah zel pawh khan question kan va pek reng reng a te kha college a hmun leh hmuna kan han tih dan ang ngawt khan a ni tawh lo na chin a pi dik tein a sawi ang chi khan a fair lo duh an awm phawt chuan entawnin duh tawk kha internet ah lak tur kha awm tawh mai si a. Amaherawh chu khatah tak khanin zirtirtute lam kha kan insiam rem ve kha ngai thung ta. Engti zawngin nge kan va teh ve dawn tak thung tih laia kha. Chutah chuanin kan zawhna va zawh dan ang ki te kha kan thlak a ngai ta a ni. Entir nan Eng emaw zawhna va pek a, a zawhna chiah chiah kha internet a an han ti a, an han search a, a answer rawn lang thup thei chi hlir kan va pek mai kha chuan engmah khan zir hah kha ngai lo reng reng a ni. A chhiar pawh a chhiar chhuak tha mang loin tu mithiam tak article lo ziah sa maw te khan rawn dah mai thei ta. Khatiang ni loa kan va tehna hmanrua kha anmahni ngaihtuahna rawn sawr chhuak thei tura zawhna va zawh thiam laia kha heta question sang tak tak e entir nan i ngaihdanin rawn ziak rawh tih ang chi emaw, i opinion ziak tur ang chi te emaw rawn hei hi rawn fak sel rawh tih ang emaw khati ang chi a zawhna va zawh a awm sa si lo a va zawh thiam laia kha khami ang te kha pawl sang lampangah chuanin a tha viauin ka ring a, pawl hniam lampangah pawh hianin eng emaw. Pakhat leh pakhat belh tih vel va tih tir ringawt ai kha chuanin kha aia activity tih tur an tana tangkai nghal bawk si. Khatianga pakhat leh pakhat belh kha chu inah chuan school ah pawh tih luihna deuh nen te lo ngai ta. Inah phei chuan lo har viau mai thei a. Chuai chuanin an thluak an lo chawlh tir lo a, an lo tih theihna tur remchang dang khami kha zirtirtu hi ani vawiinah pawh kan lo sawi a office lamah te. Creative kan ti mai a, Mizo tawngin ka hrethiam chiah tawh lo maw? Creative ngai tak mai hi nia, tunah tun hun tak hi zirtirtuin kha an remhriatna chi hrang hrang an rawn chhawp chhuah theih hun kha a ni ta a, zirlai bu atanga a tawpa question awm ringawt va zawh hun kha a ni tawh chiah lo a, khami lai kha zirtirtu role kha heta nitina sikula inzirtir atanga online a kan kal hlawk kha chuanin eng emaw chen kha inthlak ve dawn tih kha zirtirtu lamah pawh khan kan inhriat chian kha a pawimawhin ka hria. Enge PDP an belh duh te Nia, nge? a zawhna ah khan a hma kan sawi tawh tam tak kha a rawn inhrilh nghalin ka hria a. I video video entir mai leh assignment tih mai hi i tuna kan neih chhun chu a ni si a. Hei ai tha zawk chhawp chhuah turin nei em tih kha an rawn zawt a. A chhawp chhuah tur ang zawng hi chuanin i entir nan a thil ti thei ah hian awm ni ta ang ila maw? I internet kan sawi thin a, tin Vairamah chu Mizoram chu i a nei ho kan sawi pawh hian a nei ho zingah pawhin a zirna zawnga technology hman tangkai tum hi kan la tam lo a ni. A nihna takah chuan technology kan hman tangkai hi kan fate hi tunah hian kan fate naupang te te hi Mi inah in tunah in leng ta ila, phone an khawih deuh vek ang. Mahse enge an khawih zuk en ila, zirna lam kaihhnawih pakhat mah an khawih ngai lo a ni. Games an khel a, a nih loh chuanin cartoon te an en a, maw khatiang atan khan an hmang a. Chuvang chuan technology kan neih hi a tha zawnga hmang tur hian a tu amah hi kan inzirtir lo a ni. Chu chu i min hnial Duh awm ta se min hnial thein awm a nih pawn an tam ka ring lova kan tia nge. A tha zawng, a chhe zawngin an hmang e va tih lam ni lovin zirna leh anmahni hmasawnna tur zawnga hmang hi kan tam lova. Chutah chuan Vairamah te, Sap ramah te han ti ila, Vairam leh Sap ram ang zawng khan sawi tawp ila. Module kan tia, zirna kaihruai thei, phone hmang a ni emaw, computer hmang a ni emaw, science tih te, mathematics tih te, English ah te pawh siam a awm a ni. Chung chu ih eng emaw lai khan Mizoramah pawh hian kan ti chho va, tunah pawhin kan la ti chhoh tho tur a ni a. Zirtirtu hovin chumi chu an hmang hre em em a, a chhan chu kan lo kalpui thin dan heti lai text an zirtir dan leh zawhna an zawh dan nen a inmil lo an tih tlat avangin. Mahse naupang khan a tak taka an zu tia an zu hriatthiam theih kha a ni ta a ni. Chulaia chu zirtirtu hian kan hriatthiam a ngai ta a. Entirna pakhat sawi ta ila i triangle hi ni ta se, triangle chu eng nge thil lem, thil lem emaw eng pawh ni ta se kil thum nei maw? Sir, sir thum nei a nia kil thum a nei tih ah kha Uluk deuh leh that deuha kan chhan theih kha zirtirtuin tuna kan kalpui mek dana min duh dan chu a ni. Mahse, a zirtir tum zawka chu triangle eng emaw hi min a rawn dak a, hei eng nge ni ati anga triangle tih a hriat kha tawk ta a ni. Chulaiah chu kan ṭhelh a, chu chu online ah pawh hian a ni zel ta a ni. Chumi ni vang chuan entir nan zawh te hi ZOH zawh ti e te tih hi Naupangin sipel thiam miah lo mah se, helai a lo tlan a khu khu zawh te a ni a tih kha a tawk reng a ni. Chulai chu kan zirna in tlemin kal kal thelh kan nei thin a. Chuvangin tuna kan zawhna a video ringawt, assignment ringawt kan tih ah pawh hian a hma atanga kan kalpui dan, education kan kalpui dan hrim hrim a dik tawk tawh lo vangin chumi ah tho chuan kan lut kha lo nia. Video atang chuan classroom ah pawh naupangin zirtirtu Che reng leh a hmuh reng pawh rei tak a en peih loh lai khan video phei chuan a en peih dawn lo lutuk. Chuvang chuan duh ang khan a ni thei lo. Chutah chuan chhawp chhuah tur tih lai kha chuan kei chuan chhawp chhuah tur hi zawng dawn ta ilang chuan zirtirtu ho hi tun aia nasa hian training thar kan pe ang. Chutah pawh chuan zirtirtu training pawh chu online in a theih vek tho a ni. Hmasawn turin. Chu chuan tuna assignment pek leh Video pek ringawt piah lam hi chu kan thlenpui theih ka ring. Umm ni e, kan sawi ang deuh khanin kan ti deuh thut a ni bawk si a, zirtirtute ah pawh training in pe a, a kalphung engkim han inhrilh tur khanin hun in min daih lo bawk a. Chu ve wang chuan harsatna lian tak tak kan la tawk a ni mai thei a. A helai hian zawhna a awm a, education hian a huam zau hle a, education ah hian da dan, education ah hian dan hi a huam em le? Education hian dan hi a huam em le tih a ni mai thei. Ka man chiah lo va. Education hian a huam zau hle a, education ah hian dan hi a huam em le, a huam em le? Dan tih kha law, law a tih na Law hi a ni tura kan ngai deuh ringawt a. Engpawh ni se nia education chuan a huam zau a, i zirlai mai piah lama hi a ni ta a, dan hriat a ka chhang em pawh ka hrethiam tawh lo a nih chu. I dan hriatna hi education zinga pakhat chu a ni ta a. Nichina englo kha a nih ka ring fundamental right kan sawi nen khan an rawn kung kai a ni maithei a. I mi in dan a hriat loh chuan education hi i zalenna min pe tu ni kan ti phawt ang e. Education kan ti khan zirna hriatna entir nan tun hun hi sawi ta ila curfew dar sarih leh a chanve a ni. Mahse, kha curfew dar sarih leh a chanve kha i police in min lo man chat lo tur khian keimah khan dan ka hriat ve chuan chu danah chuan entir nan tunah SOP an ti a, chutah chuan eng eng emaw a inziak a ni. Kei kha quarantine centre a va duty kha lo ni ta ila. Police kha chuan sarih leh chanve pelin i kal, hei tunah ngei pawh hian i sarih leh chanve pelah kan hawng dawn ta a. Mahse, All India Radio program ka nei ni leh kha ka nei ni tih ka hriat khan mi ti huaisen ta a ni. Chuvang chuan education kan han tih khan hriatna ah kal ta ila, hriatna hian zalenna min pe a. Chuvang chuan dan a lo nih pawh khan chuta education a dan heta a rawn zawh nia ka rin a chu i fundamental right kan tih a kha a ni ta. Dan hian kum 14 chin hi chu zirna a thlawna dawng tur an ni tih kha a ni tawp phawt a, chuvang chuan danah khan a huam tel a, tin dan hriatna hi education chi khat a ni kan pianga an lawm tawk ang em chu. Engemaw chiang lo deuh a awm duh duh khawp lo deuh a awm tak a leh hei hun kan la nei a zawhna a inzawh thei reng a, inzawhna hi kan nei nual a tihianin kan chhang kan chhiar leh mawp mawp mai nge aw complete education hi list by list in a tawi deuhin in explain thei angem complete education hi Kan kan tum hmasa chin zau thei hmel viau a India India rama hemi kan education lama kan mithiam te hi chuanin mahni inhriat fiahna ti tawh mai ang self realization kan ti mai ta. Khami han thlen theihna tura min hruaina kha eng nge complete education tak tak a tawp han thlenna kha chu kha kha a ni, self realization mahnia inhriat chinna kha a ni han ti mai ta. Amaherawhchu helai education kan han sawi ai chuan complete han tih kha chuanin hetah chi thumin peng thumin domain pathum hian an then ta a, chutah chuanin pakhatah chuan cognitive an ti ta, chutah chuan kan ngaihtuahna lam kan thluak lampang Khami development a kha lo pawimawh ta a, a pahnih lehna chuanin affective an ti leh ta a, chutah chuanin eng nge kan inhmangaihna te, mi kan va lainatna te kha tih ang chi emotion hrang hrang ang chi te leh pathumna chuan psychomotor an ti ta a, chutah chuanin kan chet velna, kan taksa han than velna khang ang pathum a pakhat mah hlam chhiah bik lo a, awm lo a, development rual taka a rawn kal theihna kha complete education chu an ni mai angem aw ka ti, elementary stage ah chuan amaherawhchu hetah a rawn san zel kha chuan khami ngawr ngawr ah khan kan in enge sorbing thei hauh lo anga, amaherawhchu complete education hi chu a sawi fiah tu a zir kha a ni ta a, mi thenkhat sawi danah chuanin ah. Human being, human, khami quality neih phawt a kha, eng pawh lo ni dawn ila, khami zir chhuah hmasak phawt a, chumi zawhah kan chenpui te nena chen tlan thiamna nei a tawp bera mahni indahna, khami ang chi tura mihring kan inchher chhuahna kha education dik tak chu a ni te an ti ta a, amaherawhchu a sawitu kha chu a subjective deuh hlek tho a, a sawitu zir te pawh a ni ang a, madam hian a chang chiang lehzual zawk thei tho in ka ring. Bel tul em? Nia, kei chuan sawi ta ila complete education hi a awm thei lo ka ti ang a. Education ah professor thlengin kan lo kai sang ve ta a, zir tur hi ka la ngah em em a ni. Chumi ni vang chuan zirna hi tawp chin awm lo kan ti tawh a, complete kha. Mahse entir nan complete education chu sap tawng a sawi leh loh theih lo va, i sap tawng. Mizo tonga kan let kariro khian ka soi ngal mai theilo complete education hi destination ani lo kan hei kan va thlen tum tur hi ani lova ma se kal mek zel khami complete education tur hian patiamin kan kal ti tai la anyang chu ma se destination ani lo khalai ram kha han fam kim na kan chang lo ti na chu ber na mo han fam kim don lo ma se fam kim turin kan in bot saya chu ta chuan i kan hriat na hian ngai dan min pe anga chu ngai dan chuan thil tia ron langa chu mi pathuma chu nichina rot felana a soidan ang i akha a ol samjong in han sui le tai la hriat na ina keima ne ngai dan siam the min siam kha ngai dan kan siam nuwa kan zia lo chhuak kha kha mi pathuma kha midang ne na kan chen howa i rem taka kan om khom thei kha chuan khata kha chuan engemaw chena chuan education na tum kha kan hlena ka ngai engemaw chen na ni chu complete angin ka choingam lo ne khalai taka kha chu afaka han chan chu har mai theia ti khanin a thaviau in ka hre ke ti chuan helai hian zona oma tun hri puileng atang hian kan ramin information communication technology ICT big hi kan syllabus le curriculum lama hian kan ngai tha deuh ni in a hriat theiem hei chu in ngai dan a kan soi to zong zong khan a chang thak khopin ka sha a chan chu online education a a that lo na kan soi zong zong kha ICT kan lo hlam chhia awang le khami poimo na hrelova i kan ti phung pa ngai i nuam kan ti na china zirtir tu kan oma i kha kha zirtir tu tam tak chuan in in lo ter at mai the in lama khan lo ter at ro u in ter at khan kan lom hle ang a chan chu keipo ka tela zirtir tu kan i ve wangin chuan heta ka thian pa rot fela po zirtir tu ni ve khami zinga tel tho khani kan ni na kan sei ni chu kan thiam tok a hian nuam kan tia thil thar kha a ti lo thei chung chu ti lo kan du ta ta ni a dik chiang chu lai mo tam tak a o ICT in education kan ta information atira information technology kan te hriat na nei na tan e thil thar le thiam na thar kha kan hmangani information communication ani da ka chuan mi kan va shila mi pon an an hriat na kha kan va te theina khami kong ni two way kan ti ang chi kong ni alo ni ta a tia va pe ringot ni lo khan anni na an ron chan na lo te theina atana man tur om reng kan bula om reng mang pe lo kan oma hi tuna hian e aron in puang chuak ta ani deuh bera i khamin zo na kha chu kan pom khop mai i keima ni hi zirtir tu hian hmasawn kan ngai ti chuan hei social media hrang hranga te kan lo hmu a private school tam takin online teaching an kalpui meka fee po an khon ni in a hriata hei hi nu le patam tak soisel na kan hmu thina kalpui reng chi ani angem hei poi ngai dan ani hmele a fee chungchang hi ol samdeo ka chan na chu fi hi in petur ani kan tianga longai thla engzangin omong o ka shelova enga tinge fi hi in pek lowang in fa te en kol turin an hun zong zong an manga tuna har satna an toka in toka kan toka ni nangni chau hian har satna in tok lo in fa te zirtir tu te hian har satna tok ve ni ti hi nu le pa hian hria ula ka du a chu chu tuna kan seitel du loka tuna zo na nen khan a in rem em boka online education ti tur hian zirtir tu hian ahma ain an ha ani ni china kan seito ahma cha zo na kan chan na khan in lo hria chuan sikul kalpa ngai hi chu kumli kumnga tho to chuan mo kan thiam lutuk kan zirtir tur poi kan thiam vek i mizo ina kan sei thin mai mi ching khong kho bai po thiam to ho hian tuna hian online na infa te zirtir tur hian na sa takin ma an la ni chu ta chuan nangni in phun na chu nangni kan tianga chan chu ka fa te sikul kal ruan an um lo wangin nangni na in lo mu dana chuan ti tur an ron pe chewa chuan i keimani vekin kan tia in tia nangmani vekin in ti ani chuan in ti lo turin ti ni phot pakhat na chuan tin in fa te ni le ti turan pe lawanga zirtir tu te hian chuan fi po choi lo ula ani le i nakina sikula po an thok to lawanga na dang an thok vek dona khung in fa te khan kal ta kang mo kha kha kan ngai to lawa tu na hian nu le paril ru su khek na satakin tun tum hian atilangin ka sia a i MZU Mizo zirtir tu te po in research kan tia chuta kan hmu chu tun ain soitel arem in ka sia a Zirtir nu leh pa zingah sorkar hnathawk pawhin fi pek hreh hian awm a ni. Chu chu mak hi kan ti em em a, engatinge fi pek hi kan hreh? Kan fate zirna atan kuhva a hma a cheng 20 man kha cheng 40 man a ni tawh a, ka ei lovange ti miah lovin a hma 40 man ei thin khan zam man a ei ta a, mahse a fate fi chu a pe phal tlat lo. Hei chu kan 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 rilru suk thlek, kan rilru hi a hrisel lo. Kan ti tawp tawp teh ang. Min chhang duh chuan nakinah ka number te in la zawng anga kan in chhang dawn nia. Kan fate zirna atan hian kan in pe tawk lova, kan in phal tawk lova. Hetiang anih chuan kan ram hma bak hi ka ti deuh duah anih chu. I sawina remchang hetah zawhna zawhna hian a rawn a rawn huam zau a, chuvang chuan i tin pakhat leh ka sawi duh chu Fate fee kan pe hre nih chuan sorkar sikul fi pek lohna hi tam mai maw? Tah chuan kan fate hi kaltir ang u. Sorkarin theihtawp a lo chhuah ang. Chuan sorkar sikul tan pawh challenge a ni ang a. Chuvang chuan tuna fi pek hreh ho zawng zawng hi pawl te hi insiam ula sorkar sikulah lut vek ang u ti ula, chuan sorkar hnenah that deuhin zirna min pe rawh u ti ula, kan ram hian hma sawn phah thei. Chulai te chu uar deuhin kan sawi nih chu min zawt fuh ang reng khawp mai. Sorkar nawrhna remchang pawh a ni maithei maw education lamah pawh khatin zirtir zirtirna lamah pawh. Hei kei chu online tih hian zirna kan tih tak hi a ti chhe mah zawk lo maw ka ti ve tlat a. A chhan chu by heart system deuh vek a lo ni ta a, zirna in a tum tak zawk chu zirlaiin a thil zirlai kha a awmzia chiang taka a hriat kha a ni awm si a, mahse a awmzia pawh hre mang lo a, by heart ringawt khan zirna kan tih hi a thelh deuh lo maw tih zawn a awm a ni. Nge ka ka nachin nichinah pawh khan kan kan sawi nual tawhin ka hria. Sawi nual tawh duh leh tawi fel deuhin chhang ta ila kai kan ngaithla tute lamah hianin a tir atanga ngaithla lo i a laklawh deuh teng a rawn laklawh deuh hlek a rawn ngaithla pawh kan awm mai thei chuvang chuan tuna mi kha i tawi tawi tein duh leh kan han chhang leh lawk dawn nia. Aw tuna online kan tih chu a dang duhthlan tur dang kan neih loh vanga ti kan ni ta. Amaherawh chu A tih that phah lo a nih pawn a tih chhiat phah em em zualna chhan tur lai tak khami lai a rawn zawhna ki lai takah kha chuanin a a awm em em hran pa pawh chu ka hrethiam mai lo a, a chhan chu school ah pawh kha kan practice reng ang deuh khan a rawn sawi em a nih kha chuan a inang deuh reng tho mai a chhan chu engmah ti lo ta se engmah hmasawnna kha awm lo chu ni ve mai tho si a, mi laiah kha chuan hriatthiam a zawhna sei deuh bawk. A ti chhia em? Kan zirna kalphung pangngai ti chhe zawk lo maw ti emi kha? Kalphung pangngai loin kan kal mek si a khami laia kha. A ti chhe zawk mah, a ti chhe mah zawk lo maw ka ti ve tlat a ti ni chu kan zirna kan tih. Zir, zirna kan tih takai a ti chhia tih dawn chuan entir nan A hma kan lo kal phung pangngai hi thlak hlawk tur chu ni ilang chuan chu chu kan duh thusam a ni ngai lo va. Amaherawh chu tun dinhmunah chuan hei lo hi ih kawng kan nei hrih lo va. A chhan chu naupang sikulah lo kal turin kan duh hrih si lo va, an thluak a chawl lutuk ang tih kan hlau si a. Ih tihchhiat zawk thu chu a awm lo va, ih Ruatfela pawh khan a rawn sawi tho va. Mahse duh thusam a ni lo, hei kan duh ber a ni lo. Mahse zir miah loh ai chuan a la tha tho tih kha ih tawi tawi te chhanna chuan hmang ta ila. A school lampang te zirtirtute lam pawhin tha thei ang ber tih ve khan tum a ni. Khalai khanin tuna kan dinhmunah chuanin hei tun thla hnih thla thum vel kan han hmelhriat chauh a ni a, avang khanin kan beisei kan la pha lo pawh ni mai thei eng pawh ni sela hun te kal zel anga hma te pawh kan sawn zel turah ngai ila. Helai hian pakhat a la awm a, online education kalpui tur hian kan rama zirtirtute hian enhancement of professional competence Course kan tih ang chi hi Teachers Training Programme ah hian kan sorkar hian a kalpui tha tawk lo em niang tih khan enge kan han chhan duh zawng a ni. Kan sorkar hian a kalpui tha tawk lo ti dawn ila kan course hianin i ni chinah kan sawi tawh a, tun dinhmun ang tur hian kan inbuatsaih lo va, a chhan chu inbuatsaih theih a ni lo va, i min thawng thut thil a ni, chu chu ni phawt a. Amaherawh chu I enhancement zirtirtu hi sawi leh loh theih lova inthlahrung deuhin ka sawi anga, mahse ka tel ve ka tih kha ka tel ve na ni vangin i in lo la na nih pawn kei pawn ka la na ah lo ngai ta ula. Zirtirtu hian hmasawn hi kan hreh tlat thin a, hemi professional enhancement i keimahni kan zirtirna kawnga hma kan sawnna tur i thil thar a lo chhuah a, khami thil thar nena zirna pawh. Ti ti zel thei tur ang hi chuan course te pawh hi siam thar a ni ve zel a ni. Mahse a zirtirtu lam ah hi a sak a hi kan ni tlat zel a. Umm sawi leh sawi hnu computer ka la khawih ngai lo a training te pawh kan neih pui nasa a. Ih nichina ka sawi tawh ang khan ih project kan neih pakhat ah pawh thenkhat chuan mouse an khawih dawn pawn hei hi right click a nia kan tia right chu helam hi a nia hei left click tih a hrilh ngai. Mathematics zirtirtu kum 30 chuang zirtirtu lo ni tawh te khan awm a. Chuan right click a i tih chuan khi khi a lo lang ang kan han tia ni. Chutiang velah chuan a a training package a kha tha viau mahse an ngawng ve tlat tawh a. A dawngsawngtu Aw a lamah khan maw? dawngsawngtu. Amaherawh chu tuna zirtirtu tha lai tuna i enge beisei san deuh deuhna tam tak a awm a. Tunlai tha lai ho I tuna kan technology kan tih a, i hemi na a chhun hmin kan tih ang e. Heng ho zirtirtu hi an lo ngheh chho va, an lo kal chhoh zelah chuan i tuna harsatna kan tawh mek ang chi pawh i kan lo tawk leh ta pawh ni la, tuna kan harsatna tawh mek hian min zirtir bawk ang a, hei aia tha hi chuan hma kan sawn ngei chu ka ring. A lawmawm khawp mai. Zawhna te chu kan la tawh lo mai ang a, hei kan inleng te atang hianin engemaw sawi duh online Online teaching emaw online education chungchanga sawi duh kan la sawi tel loh te pawh tin kan sawi tawh han thual leh duh te pawh an nei mai thei a, engtin nge kan kha hun han hawng lawk ang hmiang. Aw, a pawimawh ka tih chu online education kan han tih khan zirtirtu leh zirlai ngawr ngawr kha kan han focus a, nu leh pa te mawhphurhna hi pawimawh ve em em a, nu leh pa te pawh hianin hemi han hman thiamna digital literacy kan tih ang chi hi neih hi pawimawh ve em em a, chutah chuanin thlen tur dik, a thlenna tur hmun dik a thlen te hi i eng nge digital literacy chuan a tel vek a ni. Anmahni zirtirtu a hre tur ngei te tel si lohna heta thil lo va sawi kual duah duah te khanin hmasawnna a thlen lem lo a, kan kan fate luhna a an tih tir dana kha kan lungawi tawk lo a nih chuan a thlenna tur dikah khan I thlenna chang hrih la, chumi a thlenna tur dik chu an zirtirtute emaw, an school thuneitute emaw, khang hnenah khanin eng emaw thurawn tha tak tak te pawh an lo pe let thei a. Amaherawh chu sikul lam pawh khan kha thurawn an an nu leh pa te thurawn an an rawn pek ve theihna tur khan lo inhawngin hmun lo siam sak se la. I khami ah khanin a thenah chuanin khatiang hmun siam sak loa Zirtirtu chauh tawng theihna hian an siam teuh mai a ni. Ka ti ang a nih chuan zirtirtu nu leh pa tan chuan hmun danga sawi mai loh chu tih ngaihna a awm lo a ni. Chuvang chuan khalaiah khanin online education hi ai tha leh zuala kan kalpui duh nih chuan sikul leh nu leh pa in lam a kha communication ICT a nihna ang khan communication kha a awm that a ngai a. Chumi ni tur chuanin nu leh pa lam atang leh sikul lam atang khan hma lak ve ve a, eng nge inthurual tak leh inlungrual taka kal theih khan fipek hreh lutuk te pawh kha tlem thei a, an zir dan tha tawk lo te pawh kha lo that phah sawt thei ta, khami lai kha a pawimawh in ka hria. Tawite ka sawi anga hun a tawp dawn a, i online ni lovin tuna ka sawi tel duh chu tun kan hun tawng hian min zirtir se ka tih em em chu eng hi nge pawimawh Enge kan ngaih pawimawh ber tur? Zirna ah pawh kan fate hian enge kan beisei tur? Beisei tur dik beisei ila, zirna a behbawm zawng zawng piah lamah hian eng hi nge thiam se kan duh le? Tuna hun tawi te kan neih i kan hun tam tak paih a nih tawh a, April atanga kan hun paih teuh tawh ngaihtuah chung hian hma lama kan zir turah hian a tha lai leh a pawimawh lai thurchhuah Zir ila, chu chu nu leh pa pawhin hre tlang ila tih kha kan inchah duh a ni. Awle, a lawmawm e, hei kan hunin min daih tawh lova, zanin tan chuan khati zawng kha kan hun hman theih a lo ni leh ta reng mai a, eng pawh ni sela kan kham lo a, sawi tur tam tak a la awm a, remchang te la awm anga kan la sawi leh zel turah pawh ngai ila, awle. Kan program ngaithlatu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a, tin zawhna rawn zawttu te chungah pawh lawmthu kan sawi a, kan program te min lo ngaihthlak sak chhunzawm zel turin kan han sawm cheu a ni. Tin zanina kan inleng te chungah thinlung takin lawmthu kan sawi bawk e. Khati zawng kha zanin atana live discussion kan neih theih chu a lo ni leh ta a. Kan hun min hmanpuitu zawng zawng te inzavain hun hman nuam vek ule. Hun hmanpuitu cheu hi malsawm tluanga ka ni e.